tuna ka han zia tur hi thil thleng tak tak ania ama ro chu ming sang sang ro ti lan lo a tha zawk nge kum sang ni chho tang khan ka fa pa hi nat na enge monein damdoina kan lut deuh renga kum khata voi ni tal hi kan lut tlang puyo me phaya te kalin damdoin sang sang kan pan kual ve na sa khop me a ma se adam tak tak thei bok si lo kum sang ni som pathum ma lo her chuaka angai te bokin doctor hena kan kal le a ta chuan zai angai thu min lo hrila atuka chuan damdoina kan lut chawa atuk lea min zai ta damdoina chuan kar khat vel kan nom ta a ka fa pa po a tha chak ve khop me a kan lom ril ru khop mai damdoina ta chu mi thi hi an nom deuh ranga kebina kan nia kan bullok chu ICU ania chu ta tang chuan mi thi hi an ron zon chuak fuwa ma se hemi zane ro hi chu mol tu omang mei hian ko oma nuam thei tat lo zing lamdar khat vel hi nia trap thom hi ka hria ka han thowa ICU a thi anom le to ni mo ka ti mai a kamu le a anu dar thum vela chuan trap thom bok ka hre a ka tho le a awahan zia lo ve o pahnih lai an thi ni mo ka ti ril ruwa ma se ka oma nuam thei tak tak lo a chan chu thi anom chuan ruang zona lo chuak ri hi kan hre thin ani ngaia ma se khamizan kha chuan chu tiang thom ka hremi alo an thi amon tianga ma se an mar phu an mule niang tin kain hnem zela atu khwa lo war le chuan nurse duty chu ka lo zot ve chota ni zan chu mi thi pahnih in nei ani mo ka lo tia ani chu a hoi hai khop mai kai chuan in thiam lo deuh chuan ani chuan an serious view ani mo ka han ti le nurse chuan chu tiang serious lu tuk pon om lo ti pa chuan min kal san de a vamak em trap thom ka hrengai sia enge om zia ti in kain zot non mol mola zan ri le po chu ka hupur hle mai ka hre tak meu meu ani ka ti rila hian lo na men lo hian min zema ma se chuak mai thei kan lani si lo zan chu kan han mu do na ka fa pa chu dam doi te an pe ka wangin na mu hil ngal mai zela ke ro chu muthil lu sham ka han tuma ka har tel tel zok maya dar som pani lo rik chi chuan trap thom chu ka hrele ta ka ngai thalo chu ka khur ru der der to mai chu trap thom chuan corridor chu ron fang phei ni hian ka hria ka thowanga ka fa en ngat tiang tin ka in ti pau khau luya ka thowa kong khar chu zoi muangin ka honga ka reile pitar te sowele sholeng ba thi corridor bang zut phei pa chuan alo trap hliam hliama awm dan le che sia tang chuan vapo mai chi nin ka hrelawa kalu san le tawata thlasang po ni top lo hi kalau lau ve ema in muthil chu ka tum ta kamu hil ve mai boga ti chuan zing lamdar thum le chan ve vela chuan trap thom bok chuan min ti har le a chu pitar te chu enge mo hriat le tin zofia tum chuan ka va tho le a ICU atang chuan nurse man mo takin ron tlan chuaka anu dewa chuan damdoi enge mo pom chung hian me pa pakhat hi man mo tak hian aron chuak le a dam lo serious dewa no mani mo tia ka lo ngai tu alai chuan ICU atang chuan ruanga non zon chuak hlul mai ka lo wen renga ka room zone an ron thlen chuan ka lo en chianga chu ruang ka mu chi chu ka bing hal mup mupa
ka khura lo na chuan min ron mana kan cabin kawngkhar zona chuan ka ding khawng renga khar ruang an ron zon chu ngei kha ani dar som pahnih vela pitar trap koridora ka hmu kha kha pitar ngei kha ni trap thawm ka hriat fo kha ka thlan fim hian min bual zoi zoia ka mu hil to lo chiang kher mai zing khuwa avar don hnaya van chu dum poria ya kan cabin kawngkhar chu aronin ki kari kar kara ka phuna salutuk ka hong ange hong lawang ti chu ko ngai tuana sa kher mai zoi muang in kawngkhar lam chu ka pan theya ka han hong chu tu man lo om lo corridor lam chu ka han hoi pheya pitar ruang an zon chu ngei me khan bangjut phei pa chuan pon lam chu apana chu ka hriat hnun ber ani to ka har chuale chuan ni khoshalo hian ka lo om hi ani ome doctor alo thlen vele chuan chhuwa ka dila ala rem ti vak lo na chu zan khat po ria ka du to lo doctor chuan ole thae in lama inan kol tha ula ti in min chhuwa ta a hetia ka soilai ngei po hian ka mur sung thei tin aziak tu hian min hril bok ani